Welcome back kan tih tawh kha eh hei kan rawn let leh tawh a video hmasa khanin welcome back tih kha ka sit ka ti thla sat liam miah lo nia welcome back ka tih kha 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 in rawn ring nuai nuai ta thenin AP Ralte engtia ah mi hrang hrang in rawn ring a ni nia an ti thin tho a AP Ralte tih dan chu maw welcome to the channel AP Ralte is back a ti thin eh kha kha hei hi ni lo en ro. Welcome back dear future IAS officer. In hriat thin a ni em? Awle, kan ti chho nghal deuh mawp mawp anga hei hman tun hnai lawkah te khan thil rawn post ka nei a tanpui ngai tanpui kha nikum lamah kan ti tawh a kum tawp lamah khan covid vei te kha kan ti tawh a kan pe ve nual thei a hei tunah hian rawn lang leh a hemi ah hian anmahni hi va tanpui ve hi tha hrim hrim in ka hria a thei thei chuanin tanpui duh te chuanin eh community kha min lo chhiar sak anga tichuanin tih dan a awm a nia eh kha kha min lo hriat sak ve dawn nia chuan vawiinah chuan hei reaction kan ti leh dawn a eh chu chu tunlai video viral nuihzathlak tak tak te leh hmuhnawm tak tak te kan tangkai pui thei tur te awm chuan chu chu kan ti tel bawk dawn nia ka tawng hi zawi lawng chu maw tikhan ah en nghal mawlh mawlh mai ang aw bul atang tunah hian a hmasa ber atan eh ka nui ti za tawp thei lo ka en apiang a ka nui nghek nghek zel hi kan en dawn a ni aw Rayson a nia. Dawng dawngah kan lawm e. Tunah chuanin rei lo te kan chawl lawk ang a, khawiah mah lo kal lo ula, rei lo te tak tak ania kan lo kir leh vat dawn nia. Ka lawm lutuk e. Chhuahna tur hi vang a nia hei a en leh a hei pawn Esther, Lalhmingmawii Chan Mari aw aw hnungah a lut a a rawn chhuak leh a. A han buai thlak. Aw kan in bul chiah hian hei kan in level ah hian slab chhung an awm a a beng chheng ngar ngar khawp mai vibrator an hmang thin a khami chungchang ah kha chuan khami prison organizer te kha ka dem daih a ni chhan chu an hre tur a ni an hrilh hre tur a ni khatianga an chhuahna tur kha an ti hrilh hai ka ti khawp a a khami show a zai ho kha a zawn lo kawm a eh ka lalpa ngei chuan satunu khan a kawm ta kha kha an hrilh hre lawk tur nia chhuahna tura kalna tur kha a nih loh pawn camera a lan sawn hun camera a inthlak huna thlenga ding tur khan an hrilh hre tur a ni kha kha chu an khawngaih thlak kha tin tan pawh khan a zah thlak ve mai thei a ni hre lo le next en leh ang aw. Keini website. Thing thin a van thing thin tak em insual rawn maw a tinge kan tunlai tha lai kan tunlai thangthar ho te te kum 14 15 16 17 a ni 18 thleng te pawh a ni ang chu hetiang a insual rawn a intipa zawng ringawt mai a intipa nan ngai a ni heng hi enge awmzia ka hrethiam lo thing lutuk a ni in lo en a nih chuan a thing lutuk insual rawn ih a cho leh cho chu a pakhat pakhat te khan insual ro aw khatia insual hut hut tawh lo tur changkang lo em mai aw. Rilru hahna hlir Zu hi in lei la ni mai. Zu hi in lei la ni mai rilru hahna tur hlir a buaithlak a lar khawp mai hei hi tunlai chu comment zawng zawng ah facebook ah te hmun hrang hrang ah zu in lei la ni mai a ni deuh fur mai a ni maw chuvang chuanin a lar lutuk tlat u Remthanga hi chu a chuai tawh dawn lo a nih hi a lar tulh tulh mai hei aw ka tan hriat chhuah nei ni hriat chhuah nei ni hei hi enga tinge nuih vak kan tih chuan min hmangaih ve lo ve ka tan a nuih ngai lo hriat chhuah nei hriat chhuah nei ih hei hi chu ka dem lo a fel thin a nia ih engmah hi a haw lem lo tih hi a chiang reng a zai hi chu lar tlak lar phu leh entertainer dik tak kan neih chhun tlem te zinga mi niin ka hria mizo zingah hian ah ar an lo khuang leh thin a ar sual huai khuang pawh hi a mawi vak chuang lo a ni umm hei hi tunlai a lar khawp mai a saphai lian zet mai ka rin dan chuanin ahh sangha emaw sakhi vel emaw dawlh ka ring he he. Saphai hian maw a lian khawp mai mihring chu nih ka ring lem lo mihring anih chuan naupang vel an ni ngai ang a hrawl tha hriau hriau tak a ni ringawt mai a ni Pu Vana te chuan hmu se ropui hle mai e khai a turu lutuk an ti dawn a nih hi tiang hi chu ah an that ngam kan that ngam lo an tia a tha ka ti ang reng khawp mai ih thah kher an ngai lem lo a ni chhan chu kan tana chuti teh luah hlauhawm hian ni lem lo a. Saphai te vel phei chuan ei tur chu an hmu ve zel ang ih chuvang chuanin an tha emaw lo tih buai chhen ang kha chu a chhan chu hei wildlife protection act hian a humhalh tha em em mai a hei saphai te rul ngan te heng ho te saza tih vel kan hre teuh ang sakei te heng hi chu a hremna pawhna a ni hriat chhuah phei chuan keimahni min ti na emaw min bei anih lem loh chuan thah kher hi chu. Ah a tul lo in ka hria keimahni tan dip dalin khaw chhungah emaw kan inchhungah te emaw an rawn lut te a nih ngawt loh chuan tiang an ram tla ang te emaw hi chu tihian en liam mai mai ta ila a hmuhnawm anga ropui zawk ang ka ring sahuan an che tla te pawh hmuhnawm thin em kha maw. An hmu lian hle mai a thenkhat chuan hmu se chuan an vaw hlum dawn chiang lutuk a hei chu a kaw chhung hai chak tlat kha maw sanghal vel nih ka ring khi a lu pian khi an en ta ila sanghal vel a niang a thil dawlh hi mihring hi lo dawlh zuar mai ang tih chu hlauhawm ang reng khawp mai a ring rei ve khawp ang. Vanram an kal ang em? Kal lo ang. Engvang nge Bible in a phal lo? Thi beh thei, zung bun bun thei, heti lai hnar beh te pawh beh thei ho reng reng hi Bible in a rem ti lo a, tiang beh thei kohhranah kan awm a nih chuan chhuah tur a ni mai. Ka va han indawr chiang a. Zu hi in lei la ni mai rilru hahna tur hlir mai tak tak a na ah chhuah mai tur a ni a ti a nih chu hetiang beng beh te thi te ah eng nge a sawi kha hnar beh te hmui te mit te te lang chu tiraw ah chhuah daih tur a nih chu ropui khawp mai kha pawh pui leh rem rem viau. A zawm tawk chuan an ve leh tho ang ka ring hre lo le aw hei hi a chhiar a chhiar chi Mizoram dog lovers ania screenshot ania ka tu ka tu te pawh lak hran an hun ve dawn ta a lei duh tur chuan phone number a tah a ah min lo whatsapp dawn nia comment na ah ka ui te ti mai rawh ran an ni tih hi hriat tur mihring pui ang mai a sawi vel hi a tul lo. Hmangaihna vang pawh ni loin over u chuak vel mai mai a ni a ti a rawn beihna khawp mai ah ka sawi duah lo ang hei chu engmah sawi tur vak ka nei lo mahse eh mahni tute mahni fate hi chu zuar tawh lo hram ang u aw chu chu ka sawi duh mahni tute mahni fate hi chu sumdawn nan hman loh tur zawrh tawh loh tur khap teh ang u hei hi chu umm chu chu ni mai rawh se hei hi pawimawh ah. Status atanga ka lak a ni, i lo upa ve zel a, tunge i thiante chu i hre chho zel ang, vawn tlat tur chi leh chibai liam mai chi te, an za vaiin ka thiante an ni, a za an za vaiin kan thiante an ni, a hlut dan erawh a hlut dan erawh a in ang mawlh lo e a ti, a dik khawp mai, kan han kan rawn upa chho ve zel a, kan thiante tunge min hmangaihtu tunge a kawm tur an lang chho ve tial tial hei chu inhriat ve vek ka ring. ah thil thar teh vak a ni lem lo aw chuan umm hei hi a mak a ni hei hi an la fuh bawk si he thlalak hi ah zawng a mu a mu a thlawk a an chhiar ang e mu khi zawng a nia mahse mu khi a thlawk thlawk khi mu a nia mahse mu khi zawng mu khi mu a ni lo zawk thlawk zawk khi mu mu khi zawng. Thlawk khi mu mu hi zo Thlawk khi mu zawng hi mu mu hi zawng mu hi a thlawk a ka sawi thiam tawh nei nuai lo e keimah pawn. Dawt en mai ang. Awle. Che lo sin le tunlai chuan in hriat reng tur samsei nu hniang anga rawn inchei te rawn lang nalh deuh che lo deuh hi in lo ti buai ngawt ang e aw thum fe fe an tam tawh a ni aw Mizoram ah pawn rawn chhuak nasa tawh a ni hei aw thum fe fe an tam tawh a ni in cho sual mai ang an chak lutuk a nia aw a nizan lam sai tual boruak tha khawp mai a eh zirtawp zan concert zai hau chhum te maw ah khan concert a an chen a khawp mai a Tha ngat ngat khawp mai a hmel lang chuang lo pawi lo tur a ngai ang. Rilru hahna hlir zu hi in leh ila ni mai. Saitual hi a nuam a nia, boruak te hi nuam laih laih thin a nia. Umm Saitualah hian kawm ve vang vang tawh a, khaw nuam ve tak chu a ni. Chu chu ka sawi ve hrim hrim duh a, a mi cheng te hian fel a, kawm an nuam hlawm bawk a. Chuan ah keifang te pawh a ni ang chu Saitual tih khan town area zawng zawng kha chu a ni vek ang chu maw. Umm engpawh ni se khati zawng kha vawiin atana kan en theih chu lo ni phawt ta se la. Ehh a hma kan sawi tawh ang khan eh. tanpuina kan tih kha hetah lungleng khua mite kha community a ka post tawh a chiang kuang deuhin community milo va en sak ula ah khawngaih takin chuan ah a tul chuan kan la sawi ho zel anga umm han tih ve ah kum khatah vawi khat tal emaw hetiang ah channel pual emaw khatiang hminga han khawn sak ve te hi tha in ka hre hrim hrim a chuvang chuanin eh lo ngaihven sak ve hram dawn nia mi harsa te chanhai zawk te leh. Tanpui ngai tak tak te hi an awm ah an awm tih hi kan hre theuh ang a mahse khatiang anga ah hei rilru khawih deuh bik hi a awm thin a ni khang tan khan ah luan chhuah ve a thain ka hria a ka rawn sawi ve a keima tih ringawt chu keimahna ka neih ang ang te han ti ila ah thil ti tam thei ka ni dawn lo a thil lian tham ka ti ve thei dawn lo a tlem te te entir nan zahnih khat te sawmnga te pawh. ah mi hrang hrangin a kan lo thawh khawm khan a lo pung hnem ve thin a ni. Kha kha thil tangkai zawk leh tha zawk an ni tan ah thil hlawk thlak zawk te maw umm an mamawh atana thil pawimawh tak tak te nih zawk thin avangin ih kan rawn sawi sak ve duh a khawngaih takin min lo en sak anga in thei ang angin min lo min lo bawh zui sak ve dawn nia. Ka tih zawng kha a ni phawt mai rawh se, in zavaiin muttui mang tha vek ule.